kumsang khazakwa somriat panga niya North Carolina Fayetteville chuan Eastburn chung kwate an khosaveya 367 Summerhill Road chuan chengin Newberry Kathleen Katie tin an kauchena paber chu Gary Eastburn ania Fanu Pathum Keira kumnga upa Erin kumthum mi le kumhneu upa Jena te an nei ani annu pa hian Katie Seilen na Kansas sa intong niin anin hmutir phata changa indu ton tak niin an mani che chiang tu te chuan an soya kumnga lai anin zui nuwa anin nei ani Gary hi US Air Force captain ania Katie ero an la chang chebok nen in lama afa te enkolin a boy ve chin hleya an chang chiatang a in Katie chu nuzaidam takle do thei takania chutiang tur chuan ano pan lai changa enkolani Gary chu ahnalama a boy chin hleya in lama ho chuan anupui fanau te tan pachata kania Katie chu a theina pianga apui china anfa te zinga ro po kera chuan apa chu ngayen apa chu inchung dunga po ahlim thla angmain akalna pianga azui cho chinani kumsang khazakwa somria pathuma Gary chu US Air Force a thonai tu te chuan air traffic controller ni turin Fayetteville hian an posa hei hi 367 Summerhill Road an omdan chu ni inson reng thei din huna anoma wangin anre ru chu atira chona betlo hleya mase kumsang khazakwa somria panga po chuan khodanga sun anlani le lawa anfa de chuan an chena thar chu nomte hlema se Gary chuan England lama Royal Force na ahmo wangin peman tumta a an chena inte chu shal turin an bwa sai meka an bungrwa te po an tel khom chana anwei dwat mai dikzi tampo chung ko chatak an zon sak boka inson reng ani wangin dikzi chuan chena ngial khet nei se andu wangin chung ko thar an zon sakani mase England laman pe ma Mary Sompani kumsang khazakwa somria panga pathiani tlailama chuan Fayetteville Police te chuan 367 Summerhill Road atangin kolandong hlau maya Gary te chen an chian te ne bok Bob le Janet te no pa chuan Katie te no fa chu ningamazat an hmuto lawa an ni din chanchin bula inalak lu lovin an kongkabula chuan engamazata omto boka an ti chen dan ani lawangin an chenom te hi Gary te na chuan an vakalta a kongkan kik chuan Bob chuan note chap thoma sheta a Asia swalani takin tien anupui Janet ne na chuan longai thlave turin atiya Janetin angai thlak chuan Gary te fanu no bangber Jenai chap ngei niin an sia a thil tharau tak a thleng ngei ni an sia da wangin police ne na an report aloni minute som pangan nu vela chuan police te chu lo thleng ngalin pon lama chang chuan thom an ngai chang veta a note chap thom om to lo wangin bo pate no pa chuan thom dang an che swalani ringa bo pate no pa chuan Gary te naute om tu chu an kol ve boka ani po minute som pangan nu vela lo thleng ngalin tukver athlek kwalvel nuwa chuan note Jena chu a mu theita a ti chuan man mo takin police te chuan kong khar chu ti chiain in chunga chuan an luta kumhni chawa upa note lainat om tak Jena chu a then boma dang vek khopin alo chap ngak ngaka athla phan melin athlanin alo bol hu veka azun le ek nen alo in chia pya noi bokani man mo takin police te chuan Janet le Bob te nena chuan note chu pon lama chwa pui tur le adang charti je omna tur tui pe a shaipur turin an shila chuti hlan chuan in chung chu an lo enfia don ani Janet le Bob te chuan Jena chu anin lama shwai phe ngalin a thom hnu te thlakin bong hnu te an tula arila cham hle ti sha takin bong hnu te chu a in khal khala a tui hal hle ni ome bong hnu te chu a hak bur bora a topa chuan apumin a zola wangin alwak ta nge nge ani heti lain police chuan note te na chuan a chung te ruang lolet phung chun mota a chung kunu le pa te mutpin dan bula chuan kumthuma upa erini ruang charani ya a mai chunga chuan lukhamalo oma ashok chu thuk taka zainiin
alua bung lo chawani abul lok khum kya nga chuan anu kumsom thum pani upa ke thini rangpo hmuania ashok chu zainiin ake korte po zai thum sakania a oma voisom panga viniin mipat me chat na hoi zonga khoi chhiat ani bokani kumnga upa kera chu ama mutpindana a blanket hnuaya alawin lukhupa ani po hi vi hlumania ona pathum zinga dam chhuak om chhun jena chu damdoin pan puyania doctor te chuan tuitlak chama wangin athi teu hle niin an lo soya nawm tu Julie chu police ten koma Julie chuan is barn chung kwate a mo nu non berjum chu nilai nia ani thu soya fera an kaldona wangin keiti chuan afate pathum chu aven senarin lo wangin aron soma nawm tu angpoa kallavin keiti indai lo chu apuini ina soya boble janet te po chuan keiti te nu fa chu ninga ni zinga chuan an mu thuan soya chumini chu an mu nu nun ber chumani thu an soitel bokani Julie chuan ama a naw saklain keiti chuan phone call mak deuh mai adong china achangin a mel that thun ron shila achang chuan engma soilawa phone an dale dai thu soiboka keiti chuan mi in an en thania sha thu Julie bula alo soi to niome an chenom khoveng ten keiti te nu fa chunga chetnara thlak tak thlengan sha chuan makantiin thilchin chang ngai venin keiti te na chuan alo pung khoma mi engmaza chu police te point zonan zot nge ya an chenom khoveng ten an soi number chu is bran chung kwa te chu mi zaidam chung kwa an fa te okavin man khum ngai lo mi midang poi soi ngai lo an ni thun soya an khotla nga chuan ruk na te chu thleng fawma se twal thana a thleng ngai lo niin an soya ni mitam tak chuan khonge pa ber aom tin an kyanga om te chu an zot ve sap sapa pa ber geri hi thlaingam chen chu Alabama officer school training ane lainia anupui fanaute to swalan to thu shia tani vele Fayetteville lama thlona in athlok ngala an in lama kallavin police station a atlang ngala anupui fanaute ruang chhar ani ni hi nuteni alani zuyani maktak main police ten Gary hi anupui te chanchin chu shelok sa angmain police te hena chuan engzat nge boral to tin alo zota officer chuan engdang soilo chuan arang lama lo ho turin acha a anin biak na chu ati top ta ni Gary hian police in aron biak khan anupui fanaute chu an boral thu a shil don ni na ngai ngala a chan po voi tam tak keiti chu biak tumina ko chena keiti chuan a chan theilo wangin thil chhalo tak a thleng nei nia arin thu soya Gary chuan keiti nen chuan a hna wanga thlali le ti vel anom shan to thu le an thei anga tam anin biak thin thu soya a bikin kar top chol chu anin biak zia thina wangin indrin ni mei ni som pakhat khan keiti chu kola mase keiti chuan kola chang lawa anin biak hun a nga hel ve don thaw wangin kola chang lo po chu Gary chuan makati hleya tlailam thlenga keiti in kola chan tak silawa chuan a thian pakhat chu kolin anupui fanaute chu lo thi thlai sak turin angen taroi maya a thiampa chuan a thian vele chong Fayetteville police pakhat chu Eastburn chung ko in lo thi thlai sak turin a cha ta a khwa thim to a officer chuan Gary te in chu polama tang chuan a thleka thomengma a shelawa kongka kiklo chuan an chenom boble genetic te in chu awakik ta a khwa lo tlai to nen officerin an chenom te chungchang bopa zo chuan bob chuan anin mel leya hei wang hian officer chuan zona po zo thui du lavin Gary te in kongkhar hnuaya chuan lekha jeplutin an tha ani ti shil she turin a cha a akal santani atu kalaunia bob chuan zan masalama police local chan te chu ngai toiletin an chenom te chu thli thlai chain a sheveta a ti chuan naute chap thoman sha nuwa police te kolin Gary nupui keiti le afa te ruang kha anwa mutani poi khoina muna no chui tu ten an enfiana an thil mu te han soilo kela kong khar le tuk verde chu alawin kallo shim shima
ชุดคมna pindan lama chuan puitling in chaina ni nge a hriat nu ma mu theina oma in chung chhuat le bangte chu thisen ti fai to po thisen alwang ngei ti hriat theina chemical luminol chuan an han en ta a in chung chhuwa zong zong deuh thua le banga te chuan thisen alwangin a per ti hriat theia poi khoi tu hian thisen te chu ti fai atum ve ti achiang hle ni master bedroom a chuan fingerprint le sam mu ania mishing lu sam le private area samte ania keiti taksa chuan mi pachi mu ani boka koda thesen kaina thla fingerprint te phekhok thla baka towela thesen kai mu ani boka he baka hian phekhok thla te chu in chung mai baka in pon lama te chuan mu telania Gary chu Fayetteville police station na nu chui tu tenen anin biak nuwa anupui fanau te ruang an ina changa lakson ani nuwa chuan ina chuan shwaya niya anin chung bungrua chuan bawa omle omlaute enfia turin antia nu chui tu te chuan inrok nakal swalani takin ti thuwa Gary chu enfia turin antia ni Gary chuan thir manga siam bom chunga envelope anda chumi envelope chunga dollar zathum vel ombaka teti ATM card le khathema ATM passport chu a omlo thu soida a inrok nakal swat po lawni tate rengse no pangchum chia pani tha anni ve kher hi police te chuan makan tin an run hleya kumnga le kumthum chawo upan niya twal thatu hian a hmel chu ati lana wangin a hlau thong le se chuan me chhenau pang pani te hi a thatani an ring ta berani naute kumni upa jena chu athil to na wangin child psychologist mutura tiania counselor ne na aning kompa hian police te be sei chu tol thatu chungchang claim tal a soi thei takin an tiani psychologist chuan thiam tak le do thei takin no pangkum ni mi chu she thiam takin a kom ta a psychologist chuan an chena in chu a hlau lo te zota jena chuan a hlau thule psychologist ne na chuan beng chengsu ina hian miswala oma biru ro aron man palangche ti ina soya psychologist chuan nempa in tunge hlawa zo chuan jena chuan a soi thei tlatlo ti chuan psychologist chuan jenai u kera e arizai nuaya in lukhu kha jenai ruma kalin miswal an ina thu chu anau jena shilanga chu jena hian psychologist ne na a soi chung vele nia angaya jena chu ngoi renga abiru ka wangin miswal hian mulavin a him pha ta nia an ngaya ni jenai chu keiti thalak mu tirani chuan jena chuan anu thalak chu fopin anu ani thu soya nu chui tu te chuan poi khoina thleng chungchang chu jena chu zo to lo chain an sia a kumni chawa upa nia aril ruwa kha thil thleng rap thak takha sha thartir an du lawa alano pan ema wangin miswal an man chhuwa pha anin ring lo bokani vane thak takin jena chau hi police te basin anei chhun ani lawa ruangan charni khan mi pa pakhat Patrick Cohen chuan police te hena chuan keiti te nufa ruang charani ma zirtop ni khan mi pa pakhat mingau sang lampang sambuang nei muimul nei le narlian veng wong tak mai lukhum phiar khum members only jacket dum ha chu meini kwa jeng lama Gary te ina changa alo chhuak lai a hmu tho soya meini somzir top ni jengdar thum le chan ve vela chuan Gary te in bula motor ko nga chuan a hmu le thu soya Patrick chuan chu pa chuan aron biak thu le akar Chevrolet vara chuan lutin atlantak thu soya Patrick chu police station lama shwai ne yin mingau pa a soi chu lemjak thiam roin a mela hmu danan siak ta a ti chuan chanchin bumi te hne na pein the darania police te chuan meswal chu an man har to lovin anin be sei hleya Patrick chuan munti fai na tho wangin abial nu inariak chu na thok tura a tho na muna akal ma tho soya Patrick ka soina enga changin police te chuan keiti le afa te chu meini kwani ngani le meini som zirtop ni jengdar thum le chanve inkara tha anni nge an ringa mase Patrick hian criminal record alo nei to wangin athu soi hi rin pum hlum a haran ti ve hle ni KT ATM card bawkha police te chuan chhui zuin
an boral to nu ni nge ya police ten an nga ya chuan voi ni lai man ani to tian she theya inrin ne zan le pathiane zinga ATM card hi manania ATM card chungchang tho thar police ten mi puite hne na an panzar nuwa thoshe tu ni ya insoi chuan police te hne na pathiane zinga chuan mi ngau mi pa sanglam sambuang nei chuan a mu lain a yip te changin poisa chahnem tak a phur thole pechikan ami mu pa a soinen anin an viau thu soya chupa chu ren hlel deu na ne awangin akalna a enzuya ATM buta lutin poisa alak chhuwa thu soya police te chuan mason na chete tal an nei chun lom hleya meini sompanga KT te nu farwang charani chenga ni thum nuwa chuan Cumberland County Sheriff a chuan mi pa pakha da lokala Detective Robert Biddle le Jack Watts te chuan anin dop na pindan interrogation room a chuan shwain chupa chuan police te mizon lai chu ama ngei ani thu soya ma se twal that tu ero ani lo thu soi kan sia thiam thainan naw om tu Julie in KT te rawang char ani tira police te thuwa shil hi hansoi ma saila KT chuan anin sondona wangin anui diksi chu chung ko chatak zon sakin chanchin buwa uiduat mi tan uilak tur anei thuwa chwa ta a me chepakhat Angela chuan lo muin KT in biak po theina number ada chuan a call ta a KT te naw om tu Julie chuan phone lo changin KT in abyak le na tur address le phone number chu lekha a chin che a anuwa ui chu an la tange yanang lekha KT mu tura Julie in adale anui po chu alo to lova police te chuan uila tu te chuan engomotal shat an nei takin tin KT te uila tu chu police station a local turin police ten an ngen ta ni ti chuan tu na police station a local hi KT te uila tu Angela Pasalania asoidanin anupui Angela le KT te anin biak fel nuwa chuan KT te rawang charani ma tholenia chuan ui chu anwalata a ni nu ninga nia chuan KT nen chuan anin bia a an weidik si chungchang te chuan soya hemi zan ninga ni zan hi KT te nu fa tha an nianga ngai khania police te chuan ninga ni zan le zertop ni zana enge tian zo chuan ninga ni zana chuan chupa chuan anupui te nen ina anom thu soya zertop ni zana chuan anpui Angela le afanu chu apu zonte na awada thu soya a holama chuan gas station a chuan motor tu ya thona a hotlang ni na soya a holam hian a ho tak tak nge enge ti hi tuman an shat pui talawani phal takin a DNA a chil a fingerprint a samzai a thesen te chu police te pe ya police te a tho poi chhaleya van doi thak takin heti hunla hian tunlai angin mi pachi test na khol a om tat lo maya Patrick Anjing kara mi pa pakhat a mu pa mel nen an melai nang ti mai lo chu rin hlel tu ro om lova KT khana boral ma khan a pasal gari chu le kha thonin an weidik ji dwata ka enkol tur a mu thole mi fel tak an ni thu alo soi to nge nge ya darkar sari chung zonan zo nuwa chuan chupa chu an kaltir le ta a mase police station a chwa sandon chuan Chevrolet Carvar akhal ti chu an mule ta a police te chuan Patrick Cohen chu station a shwayin photo lineup nein Patrick chuan Carvar nei tu KT uila tu nge mai Timothy D Hennis chu akok te chat maya ti chuan police te chuan Timothy chu KT te nu fa that tu warin thela chuan an man ta ni Timothy hian thodik zik tuak astoilo ani theimayangem Timothy ya man ani thu tlang zarani nuwa Timothy bel no hlui ne in soi chuan police te hna chuan zertop zana Timothy yan anupui le afanu apu zonte na wa thla nuwa khan hotlang lovin ama mutura an ina local thu soya he ba ka hian a chenom te chuan police te hna chuan thu thlen an nei vele ta a Timothy te chung kwa chu chung ko pa ngai le fel takan nia mase KT te nu farwang mo ani ma cha inrineze nga chuan a in bula barrel chunga chuan engemo a halai an mu thon soya a ma in hetiang hian barrel chunga engma an halai an mu ngai lo thole anin bulvel po ati fai ngai lo thon soya
Timothy man ani ta ka chuan thilpa ngai lo ni an sia tawangin police te an lo shil sia ni hei chau hi alo ni lova dry cleaner dor nei tu pakhal chuan zirtop ni a chuan Timothy chu adora lokalin members only jacket dum ngei mai chu dry clean tura alo da thosoya Patrick Cohenan ami mu pain jacket a hak a soyang che khani police te khan inrok na kal swal wanga twal thana chu thleng anga khan an lo ngai to ni kha Timothy hi anin lo na ten anin lo man an bat dollar zathum an lo chin reng to chu keiti te boral nu hian avain a petling tla nga la ni ome Timothy di heni chu police ten an man hian tal chwale jan boy ei anei lawa ma se chanchin bumi ten tha an lak choi choi ta ka chuan siom ti mel takin a mel hlia tumin akun mula twal thana chuan innam hnoina anei lo thu a soi nu no ni ome Timothy hi February ni somni pali kumsang kha zakwa somnga pariata Minnesota a alopianga kumsomni pani upani in sipaya changa sipaya achan nu rai lote a Angela nen in nain kumsomni pasari upani in kumsang kha zakwa somria panga a Fanu Christina anshinga Christina ya pian kumsang kha zakwa somria panga vek hian keitile a Fanu te pani chu tha ania poi khoi tuarin helber chu naute piang hlimpa Timothy hi ani manani hian Timothy hi Fort Breaka Brett chu trigger na chela ama shetu te chuan pafel takle thokrem tak ni nan soya achenom khoveng te puya shelavin among zang leya achung kwa angai poi moin soisel na tur an shelawani hetia twal thatuarin hlel ania man ani po hi ama shetu te chuan oi har sa an te hle ani ome police te hna athi sen a fingerprint le asamzai pekte poi khoina muna fin fiana ne na an test result lo chhuwa chuan result chu achiang theita tlat lo maya a chan po fin fianan mu te chu mi thi te thi sen an fingerprint le an samzai te ani hloma Timothy samzai a fingerprint te mo a thi sen ani ti le 12 thattu ta ani ti po achiang theilawani achiang bertur mi pachila ates na khol alane meulo wangin test result chu in ngana tlak ani talawa amai ro chu Timothy chu 12 thatuarin hlel alani tho wangin akumle lama akur trial chu ti felani ta a anupui chuan Timothy chu a filima ngain ala thlop tlata tanina atan lai puin atlo olawa afanu chuan dar thalanga indai dan na chuan luwa apa in pumtir chu achak thin leya engma she thiam ve heklo chaplum lomin apa chu angen ta chinani Timothy chu thonei tu te chuan apoi khoi chu pomin thitura achung thurel ain second degree murder charge mangin damchung lungin tang tura achung thurel ani tur thuan zoya mase Timothy chuan narfi thachakin engma ti swal anei lo thua soyani a trial chu nei anita a defense lawyer chuan fin fiana mumal tak poi khoina muna fin fiana le Timothy in kum kaina soitur aum lo thu soya mase prosecution lam chuan Timothy Khan zertop zana apozon teina anupuile afanu thanu khan mi patmei chena man pui tora zonga abial no hluin alo nar tak sia chuan keiti le afa te chau ina anom ti shekiawin isban chung ko chena in lama chuana in khala keiti chu a mela lo chabok nen apasal omlo lai chuin mutpui turena somta a mase keiti chuan lo narin Timothy chuan azona narani chu pomthiam lovin athin ur chuan keiti chu swaluin a fatenen a thatta niya angaya darkar khachung courtroom a chuan pui khoina thlenna hmuna thalak te chu phau chhuaniya thushe tu mita mutu Patrick Cohen chu courta shwayani boka athil mu zongjong chu stena soitura ti niya mase Timothy defense lawyer te chuan anrem te tlatlawa a than chu Patrick hian Timothy laka huatna anei sa angan ngaya boina lian zo kor chunga chuan a chhuak thei an timau mai ani jury te chu darkar som chung zen an chut khom hnuwa thutlukna an siam thei ta a Timothy chu mi pathum tha thu boy le pongswal thu boy ortir ni hin thitura achung thu relania North Carolina Central Prison a ti hlum ani hun tur ngakin an thon liam ta ni
a lawyer hian Timothy lawyer ani wangshim shim ni lovin ami mal takin Timothy hi a fihlim a ring hleya ma se ani rin dan chau chuan kong ro a sutlat silawani Gary chuan anupui fanau te chuan ro rel na dik an hmuto ngei ni na ringa ma se Timothy nupui chuan a pasal chuan ti swala nei a ring theilawa thitura shimna pekani chu sha thiam har sa ati hle ani ma se Gary ngei po Timothy le nu chui tu ten in pon na lekha andun ta ka chuan a chiangam bik talawa chu lekha chuan heti hian alawin ziaka pu henis poi khoi tu chu keima kania Eastburn chung kwa dekha ka tha anni ka tur ai twar tur hi poi ka ti khop mai hele kha hi ichhiar huna chuan ke chu North Carolina a zalen takin ka twal leng to ang kalome Mr Xa ti in alawin ziaka hele kha hi Timothy ya thitura rorel na ti chwa ani ni khan andunga chen kha chuan infiam na mai mayan indinga ani lo poin Timothy an hetiang thil ti tur hian tu emo arwai ani ten ring bokani hele kha ron thon tu hian ama chui zui theina tur nu ma engma nu chhelawa Timothy lawyer chu aril ru nom thei ngang lawa ti chuan North Carolina Supreme Court a chuan case chu ngai twa thatle turin dilna a the lu ta a kumni nuwa trial nei thatle chu remti sakania trial an nei le nuwa chuan Timothy lawyer chuan trial masa khan jury tere ru kai shwai thei turin darkar kha chung poi khoi na thlenna thalak phau chwania an chan chan ber mita mutu ni ya in soi Patrick Cohen chu Timothy defense lawyer te bitum berani ta a Patrick hian criminal record anei to thu te chu soin thitura in shemna tur ematan chuan a thu soite hi arin tlak lau tho an soya Timothy a ATM buta mutu ne in soi po chu bitum velein trial masa khan henu hian a thu soi a thak na sa hleya atirin Timothy chu a mu thu soya a nuwa chiang taka a mu lau thu soi leya avoi thum na tan Timothy an ATM changa paisa alak chwa nu minute thum le chan ve nuwa chuan ATM a man ve le thule a chwa nuwa Timothy an paisa akeng la ya mu thu soya a enjoy thu a soi boka ti chuan lawyer te chuan jury te chu ngoi ringa minute thum le a chan ve chung chu turin an tia a reizong an chu thiam na nan tia ni ti chuan lawyer te chuan Timothy an ATM a man nu minute thum le chan ve nuwa henu hian ATM mangani chuan Timothy kha a mudon lo ti na ni ya anin kara tuma paisa ladang anom lo ni ina soya ATM a man ma khan tu point paisa lo la chuak se an kalbo mananga a mo man don lawa henu thu soi hi arin tlak lo ti chu an chan chan ani he ba ka hian mita mutu ni in soi chu lawyer de chuan stand ta an ko ve a chuno chuan mi ngau mi pa sang lim lo tak samsei thur tak nei chu Eastburn chung ko chene in bula kunga chuan aven ronglar tak chuan Patrick and Timothy a monia ain soi hun lai vela chuan atlan kwal chena a mu tho soi ve a he ba ka hian Rolthar John Rappel chu stand up ko velihin John hi Eastburn chung ko chena venga khosa ve thawania Patrick and Timothy a monia a soi hun lai vel thau hian ain soi zoi konga atlan lain Timothy ang tak mai mi pa pakhat lukhum phiar khum members only jacket ha in soi zoi niom tak a mu tho soya Patrick and Timothy emo ati chu ani arin thu a soi bokani ama a police stand Patrick misoi members only jacket ha tu anzon lai khan chu pa chu police stand an shat pol lo nan ko pengin a jacket chu li tirin an kara chuan an da cha a kal son turin an shil ti shat anele zela Timothy an a members only jacket dry clean tura dora da chu korta phaulan ania kor chunga nge chuan jacketa lumino lein thisen farkhat ma akai lo tin fin fia a Timothy an barrel chunga athil hal kang bang te chu phau chhuani boka fin fia na ta na changkai turemo rin tur tak nyal po mo anilawani Timothy po chu stana ka veni yin twal tha na ain nam hnoi lo zia soya a mela zam mela pulawa ami zepa ngai lo taka khosak anei lawa kumni liam ta a korta atho sei chu athak heklo
April ni som pakwa kumsang kha zakwa somria pakwa chuan jury de chuan Timothy chuan thiam lo na anei lo tiin thutluk na an siam ta a chwa zalen ani ta ni hetia thutluk na an siam chan ni ya juror ten an soi chu Timothy chu thiam lo chantir na khop fin fia na chatok a om lo ni nan suya he thu hian isbarn mi puite chu atira khel le ta hle maya anveng chunga tol thana thlenga mo phur tu chu man alani lauti na ni ya anveng chunga chuan poi khoina dang a thlen le mai an hlawani Timothy chu chwa zalen ani nuwa interview nei tirani ya Timothy chuan police chuan an nu chui na ti to pandu lwata pung motor andu emani kha ti ina soizuya heti hula hian gari chuan afanu jana chu thuboi ngai to ani lai to khan Londona azin baupuya anupui le afate thina in le avel chu ala thei angberagal bo sanaduwa Timothy chu anupui fanau te thattu ani po alaring fan bokani jana po alo chang lian zela api keiti nu hna chuan kanu ine lo ti chu ka shethawa ma se nu ti in ka kau thei chengem ti na dila nu amamo zia shain api chu jenai ta nu angin a omta a mase gari chu Londona anom nuwa nurse pakhat nenin tongin anin zui nu reilote a anin nei zuya jena chuan anu ang takina ngaina a kumsang kha zakwa sumko pariata gari chu ana achanga aritai nuwa Washingtona pemin chung ko hlim tak andin le ta ni gari chuan phekhok bom pathuma chuan afa te pathum thalak ada cha a chu anupui theta keiti du danani wangin arau hle bokani gari chuan thayang tokin afanu dam om chhun jena chu dwata aril ronat ahlau chin leya nun pa ngai tak pek tumin a thei to ba chwa chin mase aril ruwa chuan anupui fanau te thita te kha an la cham renga Timothy kha twal thattu aniangem ngele kharon thon tu Mr X kha twal thatu tak tak zok niang ti chu aril ruin angai to na sa chin hle ani jena po nula pui tling lo ni ve to yin anu le alai zon te chunga thil thleng engma a she chhuak zawlo chuan in thiam lo na lian tak anei tira apa kyanga turin pathian chuan anun na azwa sakani ti chu arin dana niya kumtam tak chung chu mitam zok chuan Timothy chu twal thattu ani anlaringa mase Scott Wisnenan innocent victim ti le khabu ati chhuachang chuan minol pui ngai dan chu alawin thak she sheta Timothy chu diklo takapu ani anjing ve ta ni hekhe chi movie ate siam ni in diklo takatwal thatu pu twarte din mun phaulan ni in heta chang hian mi puite ngai dam po alodang ve ta a kumsang ni parok keiti le afate tha ania changa kumsom ni aliam nuwa chuan gari chuan Fayetteville detective nena changin koladong hlau maya detective chuan gari nena chuan athu shil tura soi main ha dam taka chuthenga chuturi na shil te te ya chumi nuwa chuan detective chuan anupui fanau te tha ani chungchanga fin fiana thar an mu chwa thu shila keiti taksa a mi pachian mu kha khovel changka na in a kentel khol chatak manga an test thule kumsom ni chuang twal thattu anlo zon to chu tunge ani an sha to thu a shilta a ming chu Timothy D Henny sani kumtam tak zalen taka lo twal lim to thitura achung thu an rel an chwa zalen le tak Timothy ngei mai kha Timothy chu jela chenga chwa zalen ani nuwa sipaya changlein staff sergeant ania choi moina dongin a hna changina kai sanga fapa nein ana achanga achol nuwa waste treatment plant ta na thoka Washingtona gari te chung ko chena ina changa mini somthum kal le ka hla chuan an chung kwa in an lo cheng ve reng ani chu gari te pa fale anupui Washingtona an pem nu kumkhat nuwa a chung kwa chu Timothy chuan Washingtona alo pem pui ve a thil thleng pal ani puin arin omlawani vandoi thak takin 12 ni anei to wangin thu boy siam sak thei ani to lawa mase thu boy siam sak thei dan alo la om hlau mai sovereignty doctrine anti mangin man thei ania om zia chu Uniform Code of Military Justice anti
sipai changlain poya khoi ni chuan sipai korta trial nei turani tina nia Timothian twala tha lai kha sipaya achan lai lo ni hlau maya September ni somni paruk kumsang ni paruka chuan Timothy chu army lama thonlet le anita a thonlet ani lo nan hian voili lai chu korta dilna a thelut veya mase adilna zong hi no sakvekani ti chuan kumsang ni soma sipai korta Timothy chuan avoi thumna tan trial ahma chhon le ta a jury turatan military officer cha than chhuan neya a lawyer te chuan Timothian keiti te ui avalam khan an pani du thu ngein mi pat me chat nan manga chuwanga Timothy chi chu keiti taksa a mu ani thuin anchanga twal thana nen inzomna anei lau thuan soyani sipai nu puite chuan an pasal te omlo lanin hetiang te chu an ti fawolom tin diriam takin keiti chungchang chu an soi zoya Timothy fanu chuan apa chu atan pachaber ani thole ten om taka khosadu mi ani lo tho soya Gary fanu jena ve thung chuan Timothy chuan anun chan vele a chung ko chan ve aruk sak thu lung chetak chungina soya mitui tla chungin kanu le kalai zon te kha ka kyanga om ve se tin du tho ka sam china engma ka hriat chhuat theilo wangle changkai na nei lo anga kan hriat na hian karil ru te shom chin kati swal ni mia lo ma se mani in thiam lo ngoi ngoi in ko oma mal ngoi ngoi in ngai chang ka nei chin ti yena soyani Gary Isban chuan ka chung rela kanat na pa hi ka soi chuak thiam lo bom chung ruak vek ang hian kai nga ya pa kani na ngin ka hlo cham nia ka nga ya kanopui fanau ten min mamo em lain an tan kom theilawa andam hun chung relo te kha ka nga ya antana kom lo kha poi ka ti tak zeti na soya courtroom jury te chu nuk ul lo po anom lawa Timothy D Hannis chu achum ni na tan thitura achung thu relania Brexford Leavenworth Kansas United States Disciplinary Facility da anita Gary chuan interview an nei chumin anupui fanau ten ro rel dik an mu chu alom tho soya Timothy chung thu rel zo ani nuwa court pona chuan Timothy nupui Angela e laizo nu chuan chap chungin ngai damadela Timothy chung te lam chu huatna anei lo thu soya a chanpo an chungril na dan tur chu a hria thiampui thu Gary chuan a soyani a chumli na tan trial chu nei chatle Timothy lawyer te chuan an dila a chanpo a chum thumna ta na trial nei ani laya lab worker omkha crime case tanga thamna lain result diklau korta a phaulan wangania mase Timothy lawyer te dilna hi no sakania a chanpo just chuan khalep worker kha case tanga rinom lo ma se he case a hian rin om lo chan tur nei lova result kha achiang tok tin thu to pasoyani